Hmar Division khawmpui a vawi 41na hmanga palai lo kal khawm zawng zawng te Lalpan malsawm cheu rawh se. Pathianin a hmel inchungah niangin entir sela khawngaih cheu rawh se. Amen. Kan hun hun hnunung kan thleng ta reng mai a. Lunglen thlak dawn viau in ka hria a. Pathian thlarau ah helai lam tual ah mawi tak mai a, a hming kan han chawi mawi kan han fak ho te hi a hlu ka ti a. Vawiin lamah pem khawm hi rawt ve tawh mai chiam a ni aw ka ti a ka rawt deuh a. Mahse ka thlenpui pa tluangan A, kan inngeih tak tak lovang a ti deuh a, kan thulh leh deuh a. Chu lo chu ni se pem khawm tawh mai ila in pan in pan ngai tawh lovin tih te kan rilru ah a awm deuh a ni. Tichuan hei zan inah hun hlu tak mai kan hotute kal tlangin duhsakna kan dawng hi kan hotute an chungah lawmthu kan sawi duh a ni. Kan hunte kal thui deuh tawh avangin Thumha kan nei thui lutuk lo tur a ingai ila tha ang e. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang. Zawlna Isaia bung khat chang hniah kan chhiar ang e. I chhiar ang. Aw vante u, ngaithla ula, aw leilung beng chhi rawh. Lalpa chuan thu a sawi e. Ka naute ka chawmin ka tisei lian a, ka chungah an hel ta si a. Bawng paina neitu a hria a, ka bengtung pawhin a pu chawpekna a hre bawk a. Israel ho erawh chuan an hre si lo va, ka mite chuan an ngaihtuah lo ve, tiin. Chanchin tha Mathaia ziak bung 21 li khatah i chhiar teh ang. Tin ani chuan chung misualte chu hrehawm takin a ti boral ang a, grape huan chu a lo enkawl tu dang a lawh hun apiang a rah te chu a hnena pe zel tu tur hnenah chuan thawhhlawh turin a pe ang an ti a. Isuan a hnenah, Pathian lehkha thu in satute lung duh loh kha chu nge chu a ti lung tangkai ber a lo ni ta. Chu chu Lalpa tih a ni. Ka mithmuhah hian amah a ni tih inchhiar ngai lo vem ni? Chumi avang chuan Pathian ram chu in hnen ata laksak a ni ang a, rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang tih ka hrilh a che u. Tin, chu minung chunga tlu chu a keh sawm ang a, a delh phei chu a rawt dip ang, a ti a. Pakhat chhiar leh lawk ang. Galatia rama mite hnena Tirhkoh Paula lehkha thawn Bungli chang 21 ah chhiar ang. Dan hnuaia awm duh teh u, min hrilh rawh u, dan thu chu in ngaitha thin lawm ni? Heti hian ziak a ni si a. Abraham an fapa pahnih a nei a, pakhat chu bawi nu lakah, pakhat chu bawi lo nu lakah. Nimahsela bawi nu laka mi chu tisa dan angin a piang a, bawi lo nu laka mi erawh chu thutiam avangin a piang a ni tih hi chung thu chu tehkhinna a ni. Chung hmeichhia te chu thuthlung pahnih an ni. Pakhat chu Sinai tlanga mi bawi ni tura faringtu chu, chu chu Hagari a ni. Tin, Hagari hi Arabia rama Sinai tlang dan chu a ni. Jerusalem tun laia awm nen hian ang khat an ni a, a fate nen bawi an awm si a. Chung lam Jerusalem erawh chu bawi a ni lo va, chu ngei chu keini nu a ni. Thu kan chhiar te Pathian kan za tan thlarauin mal min sawm chak rawh se. Amen. Hmasain sermon pathum kan ngaithla tawh a. Chung zawk khaikhawmna tur atana thupui kan thlan chu Harh ru aw hnam ropui te u tih kha a ni tawp dawn a ni. Khaikhawm zo dawn nge dawn lo erawh ka hre lo va. Rilru lamah chuan sermon par lam deuh emaw rawngbawlna lampang emaw han sawi pawh ka chak ve viau va. Hei crusade Chawlhkar khat kan nei a, chu lam hlir kan hawi a, nuam pawh ka ti a. Amaherawh chu zaninah hian he lam ka hawi loh chuan hun a liam leh mai dawn si a, chuvang chuan kan hawi hram hram ang e, kei tal chuan kan ti a ni. Chuvang chuan i thuthlung lam hawi kan tum ang a, thuthlung tih avang khan beng thlep nghal awih loh kan ti a niang chu. Kan uluk deuhin ngaihthlak tum ila hmet tha in ka hria. Thuthlung han tih hian leilung ruta hnam kan nihna lam emaw sawi chiam chiam ka tum lo va. Engvang nge kan tih chuan he leilung lama kan inchhui chiam chiamna lamah hi chuan Zoram hi kan kal rual tak tak dawn lo. Kohhran hote pawh kan kal rual dawn tak tak chuangin a lang lo va. Thenkhatin kan ni an ti anga thenkhatin ni lo tih inkarah hian kan awm dawn tho avangin Zanina ka sawi duh lai tak erawh chu leilung ruta kan ni lo titute pawhin tan chhan kan neih tawh lohna Kalvaria hnam thar hi a ni ka sawi duh chu ni. Pathian fak lam rawh se. Chumi Kraws a Lalpan hnam thar min dinna lam hi chumi zia zel chu BC Sangli chhungah khan hnam ten an lo chang tawh a. An nihna takin an chang mial mial a, chu chu thutlung thar tan a zekhelhna a lo ni a. Keini thutlung thar fate tanah erawh chuan chu zekhelhna chu vawiin nia kan chanvo a lo nih tak avangin chumi kan chanvo kan inhriat theihna tur atana helai thu hi ka thlang chhuak duh a ni. Chhinga vengah vawi khat chu Hnam chungchang hi kan sawina mai mai khawp a, kan han ti ti tak tak chu. Thenkhatin hnam bo kan ni, thenkhatin kan ni lo. An sawi ho chu boruak sang khawp mai a. Kan tirhkoh pension Zazoliana a lo kal a, thelh dan a rawn thiam khawp mai a. Thenkhatin kan hmelah reng reng pawh hian kan inang lo em mai. An tian sawi laih laih lai khan ngawi teh u. Heng ho hian hmel bo an zawng lo, hnam bo lawm leh an zawn leh a rawn ti a. Kan boruak sa zawng zawng a rawn ti dai zo ta vek mai a, tha phian mai a. Leilung lama kan sawi ho na leh kan ni ni lo tih inkarah hi chuan mithiam te pawh hian rual tak a tak thei chuangin a lang lo va. Chuvang chuan Bible-ah Abrahama chungchangah hian ti hian min hrilh a. Abrahaman fapa a nei a, upa zawk paihthlak a ni a, naupang zawk lak luh a ni a, ro luah turin. Isakan fapa pahnih a nei a, chuti bawk Jakoban a fate zinga Reubena fatir nihna chang mah se Reubena aiin Juda a chungnung zawk a. Josefa fate zingah pawh Manase leh Efraim, Manase upa zawk ni mah se, ban kaw kalh malsawmna in a naupang zawkin malsawmna a dawng ta si a. Tichuan hnam ropui takah an lo chhuak a, Israel hnam tia kan hriat kha vawiin ni thlengin tunah khuan an ramah an la awm mek a ni a. Thutlung thar fate tana hlimthla an ni a, chu thutlung lui kawng chanchin chu chhui ngar ngar ta ila. Israel-a kan chhui luh dawn hian a tawpna chu Abraham-a i thleng zo meuh lo va, engvang nge kan tih chuan Sari chhul haw in chung lam chi a lo piang a, khawvel lama chin thlahna kal zelah chuan a pawl a pawl a tih a nih laiin Isaka lo pianna turah erawh chuan chutiang awm lovin, Pathianin an hnen a sawi ang khan chutih hun a lo thlen tikah chuan Pathianin a zuk tihsak ta a. Tichuan Sari chu a lo ruak ta lova fa a lo pai ta a. Tichuan chumi thlah chuan Isaka, Jakoba a lo piang a. Jakoba khan la Israel mai lo, Jabok lui kaiah vantirhkoh thei tawpin a buan a, a Jakob nan hmet pelh a, ral lehlamah Israel taitil thar an pe a. Chutiang chiah chuan keini pawh hi kan inchhui dawn tak a tak chuan leilung lamah ni mai lovin a Kalvariah hian a ngai tlat a. Chunglam chi Sari chhula lo piang ang khan Mari chhula Lal Isua Krista chunglam chi nung a lo piang a. Chaw chunglam chinung Lal Isua Krista a lo pianna chu Jakob-a nen tehkhinna a lo ni a. Zabawk lui kaiah Jakob-an a buan chhuak a, ral lehlamah Israel a lo ni ang khan, Kalvari lui kaiah ngei khan Lal Isua Kristan nang leh kei mihring Jakob-an a zawng zawng Kraws a thihpui a, kraws a thihpui tawh hnuin ral leh lam nun kan chan theih nan tho leh Krista in nang leh kei hi hnam tharah min din ta a ni. Pathian fak an awm rawh se. Chu hnam thar chu kan ni a, Juda ho khaw thuthlung hlui danin an kal a, keini thuthlung thar danin kan kal a ni. Nichinah Galatia ziak kan chhiarah khan Dan hnuai awm duh te u, dan thu chu in ngaithla thin lawm ni? Heti hian ziak a ni si a, Abrahama chuan fapa pahnih a nei a, pakhat chu tisa dan angin a piang a, pakhat chu thlarau dan angin a piang. Chung chu tehkhinna a ni. Chung hmeichhe pahnih te chu thuthlung pahnih an ni. Pakhat chu bawi ni tura fahringtu chu a ni a, tunlai Jerusalem nen khuan angkhat an ni. Arabia rama mi Sinai tlang dan chu a ni a, an thla te nen bawi an awm si a, a ti a. Abraham an fapa pahnih a nei kan tiang chiah khan Pathian hian fapa pahnih a lo nei reng mai a. Pakhat chu tunge kan tih chuan Juda te khuan ni a. Chu chu tisa dan angin an piang a. Keini erawh chu tisa dan ni lovin thlarau danin chunglam Jerusalem thar Isua Krista thlarau danin kan piang a. Chu tisa dan a piang te chu bawihnu fate an ni a ti a. Arabia rama mi Sinai tlang dan chu a ni a ti a. Helai thuah hian ka ngaihtuahna awm pakhat chu Thla kal zel lamah chuan Israel dik tak Juda dik tak khu an ni. Nimahse Pathian thu atang chuan a lo mak khawp mai. Hnam atana thlan te khu Pathian thu atang chuan tun huna han ngaihtuah hian an zentel ve hlauh mai a. Zentel thuthlung an lut ve tlat mai ni. Engtin nge an luh theih kan tih chuan Thupuan bung sawm pakhatna chuan ti hian min hrilh a, an luh theihna dan chu. Thlarau lam thuah chuan Sodom leh Aigupta an ti ang. Chutah chuan an lalpa pawh an khen beh kha. Chu chu khawduam Jerusalem khaw thianghlim ngei khu a lo ni a. Tisa lam thuah chuan thlan dik tak an ni. Nimahse thlarau lam thuah erawh chuan Sodom leh Aigupta an ni a. Aigupta chu Hagari thlahtute, Hagari awmna ram kha nia, Jentail an ni. Chutiang a lo nih chuan thuthlung thar danah chuan leilung dana kan chhui Juda kan ti Israel te khaw Jentail thuthlung an kal a, tlawkna Krista an tlu a, keini hnam te hi Lalpan Krista min thlangin Van khua leh tui ni turin roluan thuthlunga khawngaihna in min hlang ta a ni Pathian fak an awm rawh se. Chu khawngaihna avanga vawinia hian fa naupang zawk chana kha nang leh kei hian kan lo chang ta. Chuvangin har ro hnam ropui te u a tih laiah hian hei sawilan ka duh chu a ni. Zabawk lui kai ai ropui zawk. Chari chhul ai ropui zawk, a ropui zawk zel thuthlungah keini hi Lalpan min hruai luh tak avangin chu min hruai luhna rah chhuah tur ni tura min dinna lamah chuan kan hnam hi kan harh lovang tih ka hlau hle a ni. Zawlnei Saia bung khat chang hnih thuah Vante u ngaithla rawh u, leilung beng chhi rawh. Lalpan thu a sawi dawn e. Fanaute ka chawmin ka ti sei lian a mahse ka chungah an hel ta si. Sebawng pain a pu a hria, sabengtungin a pu chaw pekna a hria a ti a. Helai thu hi ka duh khawp mai. Chaw pekna thleng lamah hian kan harh hi a va ngai em ka ti a. Juda ho chaw pekna a awm a, keini chaw min pekna a awm a. Helaiah hian ni kan rama thuthlung fa mi tam tak kan harh loh vanga A kul muk zawng leh a lei rut zawnga khulam rama pem thla zawng leh a sam zuah zawng leh hmui hmul zuah zawnga kan harh a vak na chhan hi. A lehlamah a Sabbath serh zawng te in kan han harh kual leh bawk nen, a pem thla zawng nen harh dan chikim hian kan harh ve chuan ka hria. Chaw min pekna thleng hi kan kan hriat a kan harh a ngai a. Juda ho chu Sinai tlangah Pathianin chaw a pe a, dan sawm hmangin chaw a pe a, chumi tih dikna mawh chu an phur a ni. Kal la sakhi min an kah sak rawh tih te pawh kha thil in ang reng a ni. Sinai tlangah thusawm pek hmangin Juda ho chu chaw a pe a, chu thusawm pek dan hmang ngei chuan chumi thlengah chuan chaw a pe a. Keini ve thung erawh chu Juda ho chu pekna thlengah ni lovin Kalvari-ah khawngaihna in chaw min pe a. Chu chumi chaw min pekna chu ziakhang tih dikna lamah ni lovin a ziaktu pa ngeina min thlenchilhna lamah hian a ni. Hallelujah! Juda ho chu a bain a pe a, ti dik turin ti dik maw an phur a, keini ve thung erawh chu a ba ni lovin kan ti dik theih nan kan chhunga, kan kianga, kan hnena van neitu pa, dan siamtu pa ngei kha a lo cheng a ni chu mawle. Helaiah hian kan harh loh chuan a hlui zawngin hnam kan ni kan tih lai hian kan kal chiam ang a. Hei kan ramin kan harhna tur atana ka duh khawp mai. Kohhran ramah pawh hian han sawi hlek chu ka duh. Chawmin pekna lama harh lova eng emaw chu da hoina chhinchhiahna an phut ang lek a, tih dik, nih dik, thawh hlawh lama kan harh chuan a pawi khawp ang. Hei hi le ai ram a nia. Le ai chu mit pawl rim rem a nia. Le ai nei tur khan kum sarih Jakob-an a thawk a ni. Vawikhat chu Zokhua lama ka rawngbawlna ah le ai chungchang ka sawi a, le ai hi mit pawl tih duh tawk lo khan mit kalh a nia kan ti zauh mai a. Mahse vanduai thlak takin ka rawngbawlna khua kha a mihring kan ve kha mit kalh an lo ni hlauh mai a. A vanduai thlak khawp mai ka ti. Ngaihtuah mang lo khan ka sawi zo ta sia kan hawi thla chu ka thlen in nu chawp khan min lo melh chho ra mai a. Ka inthlahrung lutuk a ngawi teu ti samit kalh ka sawi lo ania ka ti a. Le ai chu a hlawina hlawh ngar ngar a. Kum sarih a thawk a, chutah pawh le ai kha tum la ni lo leh nghal. Rakili tak nei tura thawk a nih lai khan le ai chiah an pe. Zan khua a Jakoban a pawm lai khan khua var hma lo chuan hriat chhuah theihna a nei lo. Vawinia pawh hian kan rama keini a kohhran ho thlarau a din te zingah ngei pawh hian Jakob a khualzinna rama leh aia hlawh chhuah ang leka ni dik, tih dik, bel fuh, chan fuh tihna lama van kai tumna ram zawng zawng hi a mite chaw min pekna thleng a ni lo va, Juda ho chaw pekna thleng a ni zawk. He kan ram hian a hriat a ngai tlat. Helam zawngah chuan kan ti dik seng tak tak lovang. Reia khawtlangah pawh hian chutiang deuh chu kan awm awm mang e ka ti a. A belna lama buai chiam chiam mai a. Helaiah, helaiah, helaiah tih bawr vel a kaw kualna ramah. Vawiin hian a ziak ang tih dikna rama kan ram hi a van sal tak nasa em? Nimahse, Jakoba khan a hlawh a hlawh rama a neih chu tunge kan tih chuan leh ai lek lo nia. Khuan var chiah mai chu a lungawi ngang lo mai a. Engatinge ka pu? Rakili hlawh kan inrem a ni lo ami? Hetiang min tih a tih khan. E. He ram danah chuan fa naupang zawk aiin fa u zawk a kal hmasa tur a ni. I duh anih chuan kum sarih thawk leh la, ni sarih tling tla ula midang ka pek aiah hei chu ka pe leh mai ang che tiin hutlukna an siam a. Tichuan, leh ai nena ni sarih an tling tlak hnuin Rakili hlawh ni mai tawh lovin Rakili chu a pu in Jakob a pe a, Jakoban Rakili nei chungin a pu rawn kum sarih a bawl a ni. Kan duh ber chu ram lua van ram kai a ni a, ram lua lo kan hlau va, van kai lo kan hlauhna lamah hian kan intlansiak a vak a, chumi kan intlansiak a thawh kan thawh hlawhna lamah hian van kaina a awm lo va, ram lua dikna a lo awm miah lo. Zaina ka pet tel duh chu UID vawiin kan ram a lo tlan mek a dar tih chungchangah pawh hian sawi lan ka duh a ni. Nem fu leh fu lo lama min check dawn emaw ti pawl pawh awm theih. Champhai lamah khian an pui khawp a, rawngbawlin kan han kal a. Pu Biak, keini Champhai ah chuan Pathian thu sawi sawi ngai pawh kan ti lo, nem leh nem loh hi a ni mai an ti. A va han buai thlak e aw. Nem chuan hrem hmunah, nem lo chuan vanramah. Heng ram zawng zawng hi kawng bo ram a ni tih hi ka puang chhuak duh a. Chuvangin hlawhchhuah ni chhuah rama van kaina a awm lo va, ram luahna a awm lo avangin amah van neitu Pa Isua Krista nge a lo kal a, mihring kan hlawhchhamna nge ah hian kan hlawhchhamna hmunah nang leh kei Kraws-ah min bitum a, min chinral tawh hnuin van neitu Pa nge hian a thlawnin kan hnenah nun min pe ta a nih chu. Chu tho leh Krista nun min pek tawh hnuah hlawhchhuah ni lovin tunah chuan van nun in nei ta, ka mite in ni ta, hnam thar in ni ta, ka tan nung ve tawh ro min ti zawk a ni. Rian pakhat awm rawh se. Chu lamah chuan kan hnam hi kan har ngai a, nihlawh tihhlawh lamah ni lovin khawngaihna thil thlawn pekah kan har ngai a. Chu Lalpan min kohna hnam ropui kan nih avanga vawiin niah hian ralin Zion an thlen hma hnam kan nihna ding chhuak turin hnam hian mawhphurhna nei ni zawk a ni. Hei hi ka sawi duh a ni. Mathai bung 21 naah chang 41 nichin a kan chhiarah khan Grape huang inhlawhfa te chanchin kan ngaithla a. Mi tuin emaw grep huan a nei a, lelai khuar a insang a sa a, mi a enkawl tir a. Tichuan chu grep chu a rah tawh dah law maw tih en thli thlai turin a bawi teh tir a. Huan enkawltuten an lo hmuhin an lo nghaisa nghek mai a. Tichuan bawi dang a tir leh a, bawi dang pawh chu an ti duh dah leh a. A vawi thumna chuan huan neitupa mang ang chuan, Hetianga ka bawi ten tih duh dah zel chuan khawnge? Ka fapa nge hi tir ila tichuan an lo zah deuh dah na a ti a, a fapa a tir a. Tichuan chu chuan hmuh ve leh saw le, roluahtu tur a ni saw, ti hlum ila roilua sak teh ang u an ti a, an man a, an sawisa a, an ti hlum a, grape huan pawn lamah an paih chhuak ta a. Chuan huan neitupa a lo kal hunah chuan engtin nge rawn tih ang? Juda ho hnenah zawhna pe a ni. Juda ho chuan ti hian awlsam tein an chhang mai. Huan neitupa lo kal hunah chuan chung misual ho te chu a ti boral ang a. Huan enkawltu dang hnenah a rah lo hun apiang pe theitu tur hnenah chuan thawhlawh turin a pe ang. Awlsam tein an chhang a. Tah chuan Lal Isuan an chhan zawh chiahin, Ka mithmuh a mak hi in chhiar ngai lo em ni? Chumi avang chuan Pathian ram chu in hnen ata laksak a ni ang a, rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang a an ti chiah mai chu an phu zawk a. Midang ta tur emaw an tih lai khan anmahni hnam chan tur a ni tih an hria a. Anmahni nge sawi chhan tih an hriatin a den hlumna turin lung an zawng a Isua a biru ta tih kan hria a ni. Chu tehkhin thu chu vawiin kan tun hun hi a ni a, Hima dawng i tih dan takin tun hun Pathian thu a ni. Han ti deuh ngat a, tun hun hian Pathian thu a nei chu ni che ka ngan tih miau si chuan. Juda ho khu Pathianin khawvel a Messia lo pianna tur atan a hnam ser hlang te. Hun hnungah khawvela mawi taka Lalpa chanchin par chhuahna tur atan a hnam thlan te an ni a. Huan neitupa chu Pathian a ni a, chu grape huan chu a thuthlung a ni a. Chu Pathian thuthlung ngei mai chu enkawl turin Juda ho khu thawhhlawh turin. Pathianin a ruai a. Anmahni a raum tawh angem tih rah en turin zawl neih a tir a. Nimahse zawl nei tumah duh reng reng an nei lo va, zawl nei lian an ti duh dah, zawl nei te an ti duh dah a. A bik takin BC zariat bawr velah ngat phei kha chuan Israel rama thim lai ber thlengin Tuk vaini lama kan hla ngaihthlak, male voice ten an sak, Aw Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh tih hun laiah tak khan zawlnei te anga man ngai lova an do zel a, tihhlum an tum zel a, chutianga thudik sawitu apiang an len loh zel tak avangin Pathian beidawng chuan Ka mite ka rawn tir thin a i awi duh lo maw? Chutiang nih chuan lo inring rawh, ka mite ka tir tawh lo vang a, keimah ngei chhiatna nen i hnena ka lo kal dawn, Aw Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh, tia a auna thu kha lo thleng ta a ni. Zawlnei tih duh dah lo reng reng an nei lo. Lal Isua lo kal a mang ang a, Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlnei hote that tu, arpui la note a up khawm thin ang hian vawi eng zat nge a up khawm ka tum chu a ni mahse in duh lo va. Lalpa hminga lo kal chu fak in awm rawh se in tih hma lo zawng mi hmu leh dawn tawh lo va ni he tiin zawlnei ho ti duh dah tu an nih zia amah Lal Isua Kristan a puang a. Zawlnei ho tih duh a tawp mai lo. Grep huan chungchang tehkhin thu kha vain Juda ho nunah thleng dik tlat. Minor prophet an duh lova, major prophet an duh lova, sir an hnawl zel a, thudik sawitu apiang an huat rawn a. A muan lam awm zawnga ralmuang a ni kan ram hi, Lalte pawh Pathian thu kan awih malsawmna kan dawng ang ti apiang an pawm a. A ralmuan loh thu sawi apiang an haw bawk sia tuna kan ram ang deuh hi ni. Ka topic a ni lo a sawi ka va han chak e aw. Mahse a pen a peng thui lutuk ang tih ka hlau si a. Tuna kan ram dinhmun chiah hi a ni. Chuvang chuan huan neitu Pa Pathian mang ang chuan khawnge ka fapa ngei ka tir teh ang tiin Isua ngei mai chu Juda rama a lo piang ta a. Huan neitu Pa fapa ngei chu an hmuh khan ho man ila roluahtu tur a nih hi i ti hlum ila ro i luah sak teh ang tia Lal Isuan a sawi kha a lo thlen dik theih nan Grep huan pawn lamah, Jerusalem kur kawngkhar pawn lamah kan lal in in thei lovang, Kaisar lo chu lal dang kan nei lo tiin Silan hnawl an kheng bet ta nih kha. Chumi avang chuan Pathian ram chu in hnen ata laksak a ding rah chhuah tur hnam hnenah pek a ni ang. Thuthlung enkawlna hna zawng zawng Juda te chan a ni. Rah chhuahna tur zawng zawng an chan a ni. Thuthlung zawng zawng an ta, thutiam zawng zawng an ta, Lalpa thutiam zawng zawng chang tawh an nih laiin a neitupa ber an duh tak lo avangin Jerusalem kulh kawngkhar pawn lam an kheng bet ta si a. Chuvangin Pathian mang a nau aw lo piang chhuak ve ta. Chumi avang chuan Pathian ram chu in hnen ata laksak a niang a, rah chhuah tur hnam hnenah pek a niang tih kha rawn thleng dik ta in Juda ho hnena Pathian ram ngei mai chu laksak a lo ni a, rah chhuah turin a pahnihna atana Zofa te min thlang ta a ni. Pathian fak an awm rawh se. Juda ho hnam in a thlang a, Zofa te erawh Krista in min thlang thung. Hei kan hriat ka duh tlat. Chuvangin hnam kulmu zawng kal thei kan ni lo. Heta enge maw Juda hote pawhina an zawh tawh lo nghawng kual in tuk chawp a, Sabbath ah kun ni vang thla a hun tih dikna lamah ni lovin chawm in pekna Kalvari hnar ang nge hian Lalpa miten tui kan tlan a, khawvelah hian Lal Isua chanchin ah rah chhuah a, a hrelo apiangte hnenah a chanchin hril turin rah chhuah turin he hnam hi Lalpan thlang ta a ni. Pathian fak an awm rawh se. Rah chhuah tur hnam kan ni. Rah chhuah tur hnam kan ni. Chumi rah chhuah tur hnam kan nihna zawnah chuan hnam ropui nihna kan chan a ni a, Juda ho duh lo zawng zawng Israel ten an hnawl an paih hnu kha vanlal reng ro pial ral lunghlaw kan lo chhar tak avangin zanina kan la sak te kha dik tak chuan a awmzia hriam a hrelo tak maw Care of Lal Isu tiang deuh niin ka hria. Har ruah hnam ropui te u ralin Zion an thlen hma hian Aw Zofa te ui maw phurna i va sang em? I tih tur hi a va tam em? Ram tinah hian Lal Isua chanchin hi Zofa ten kan hil dawn. dawn. Chumi tana chuan rah chhuak turin min thlang a, rah chhuak tura ruat hnam te kan ni. Hei kan hriat ka duh tlat. Chutiang ni lo chuan maw kul bing eng emaw te te kha ni chhuak leng a, bingpui bing te kha thleng leh ang. Kei hi kan kal lai leng chuan kalna ve tak mai hi ka nia. Serh te hi ka tan lo chauh tak tak a. Min hria ang. Thuthlunga ka tui zia chu hnam thuthlung kan han tui laklawh phei chu. Chutia nih chuan Israel kan ni bawk si a. Israel te hnenah kumkhua thuthlung tur chu inzing mipa tawp a serh in tan tur a ni tih a ni. Keini pawh kan tan ve loh chuan Sabbath kan serh bawk loh chuan ram kan luah lovang tih kha khami ral a lo lian ta a ni. Kan han sawi khawm tak tak chu pa ho khan um tan ngei a tha, tan dan tur kan ngaihtuah ang tia huphurh awm khawp mai a. Mahse kan zinga pa pakhat fing deuh ber kha a lo ding chhuak a, ngawi teh u. Juda ho chuan thuthlung hlui hunah an tan a, thuthlung thar a tan in tih hi ka pawm lo va ni lo. Nimahse thuthlung tharah chuan hmeichhia leh mipa pawh kan in an tlan avangin mipa kan tan chuan hmeichhia pawh kan tan ve ngei ngei tur a ni. Rawt ta tlat mai a kan buai ta. Tah chuan kan han sawi khawm ta tawp a thutlukna chei hi a ni. A, hmeichhia zawng mipa te in tan tur a awm ve si lo a. Chem phekin an mawng tam a vawi thum hem ila tan a i pawm sak ang u tih kha thutlukna a ni tawp mai. Chuti lama tlanna zawngah chuan kan ram hian a vawr tawp a thleng tawh. Nimahse zanina ka sawi duh che helama zawng hi Juda ho chawpekna thleng vek a lo ni tih lamah hian kan hnam hiar ila. Lalpana mite chaw min pekna thleng erawh chu Kalvari thuthlung nena inzawm tlat a nih avangin chu Kalvari Kraws, Lal Isua Krista tuarna kalsan thiang lova chu Kraws dang chuan leilung dana hnam a lo nia ni pawhin hnam thar Lalpan bul a tan tih kan hriat ka duh tlat. Aikupta tu chungah kan tlan rei khawp in ka hria. Aikupta rama tuipui sen kam Pathian thuah kan ram i kan van tal rei em ka ti a. Aikupta rama kha chuan maw video in en anga Aikupta chhuahsan ho khan varak te papui te bawng te sebawng te nen Aikupta thil zawng zawng khan chhawm lut a. A film an en tui laklawh phei chuan chhawm hneh tak hi a ni. An hrut fai vek emaw tih tur hi a ni. Chu chu vawinia ngei pawh hian nang leh kei Aigupta bawi atanga kan chhuahna thuthlunga Thlaler Pathian thuthlunga engkim Aigupta thil kalsan chuang lova Chhampawlh, Chawpawlh rama kan lo tlanna ram entirna a ni. Amaherawhchu chu zaina ka sawi duh chu kan ram hi Lalpan hun nunga rah chhuah tur atan a ruat hnam te kan nih avangin kan hnam hian Jordan lui a dai dawn tih ka sawi duh a ni. Kan hnam hian Jordan lui a dai dawn, chuan Jordan lui chu a dai dawn avangin Aigupta thil a chhawm thei tawh lovang. Tuipui sen kamah chuan check gate a awm lo. Mahse Jordan lui kam erawh chuan e duty an dah tha lutuk. Thil dang a chhawm mai mai thei lo. Khawvel thil chhawm tum saw, leilung hnam nina pawh chhawm tum chu a leng lovang, an man chat chat tho vang. Khawvel dana kan tih dan engemaw deuh deuh pawh chhawm tum chi a ni lo. Duty an awm tha tawh lutuk. Chu chuan a Jacob a nihna lai pawh kha leng lovin Israel lo chuan a lut thei lo a nih kha. Chung zawnah chuan keini ngei pawh he he Jordan lui kama vawinia hian kan ram a inchhawp mek avangin chu Jordan lui dai kai tur chuan a leng te khawp ang tih ka sawi duh a ni. Thil dang a chhawm theih dawn tawh lo. Chumi hunah chuan kan ram tunah hian a tawlh lut mek. Chuvang chuan chumi anga rah chhuah tur atan a lalpan a ruat leh a ko hnam te kan nih avangin Min ko na nga ko kan nih chuan awm hi a tha ber a, ko lo nih pawn ko lo anga awm hi a tha leh mai. Ko kan nih chuan ko anga awm a, thuawi hmasa apiangin malsawmna an dawng ang. Lalpa tana rethei hmasa apiangin Lalpa malsawmna an dawng ang. Lalpa tana ral hmasa apiangin leilung dana pawh chi ropui an thlah ang. Chhungkaw ropui tak din i duh anih chuan Lalpa tana inhuam rawh. I kal zelna malsawm dawn i duh anih chuan Lalpa tan a chan mai rawh. Chu chu vainia hian kan hnam mawhphurhna a lo ni ta. Chuvang chuan chu i mawhphurhna hlen chhuak turin a kohhran hote pawh kan rilru kan inbuatsaih a ngai. Khawvelah hian he hnam te hi khawvelah ṭamna Josefa hun laia puar kum kum sarih a liam a, ṭam kum kum sarih a thleng ang khan vawinia hian khawngaihna puar kum kum sarih ṭam a ral dawn mek a. Khawvelah hian Pathian tu taka ṭamna kum sarih a thleng leh dawn. Chuan mi tana chuan he hnam te hi vawinia sap ho Lalpana hun laia a chawimawi aia let hian chanchin tha vangin chawimawi a duh a, a chawimawi theihna tur atana vawinia an jam ral mekah hian hnamah Lalpan min harh tir ve ta mek tih ka sawi duh a ni. Tlemin kan peng lawk teh. Sap ho rah ṭam kan tih hi ngaihtuah ngat mah rawh u. An hun lai chuan khin rual an ni lo. An thil siamin khawvel a awp, an tawngin khawvel a awp, an pawisain khawvel a awp. Vawini thleng pawh an la ni e. Amaherawhchu vawini ah hian chung zawnga zawng chu hnam ropui a ni hrim hrim vang a ni lo. Pathianin khawvela chanchin tha pu lut tura an thlan hmasa an ni a. Chumi chanchin tha vanga ropui chu an ni. Amaherawhchu vawinia hian zir leh teh ang aw. Chanchin tha vanga ropui thin khan a ropuina tunah hian a tluksan ta mek. A ropuina a tluksan ta mek. Sapram dinhmun chu kan hre chiang ang. Tluksanna a lu mek avangin chanchin tha vawinia hian vei let ngai khawpin a awm ta. Kristian chi zinga tel atan a mawi lo. Hmeichhia leh hmeichhia an pui inneih phalna same sex kan tih pawh sorkar darin a pass a, pastor ten chu dan chuan zawm duh lo chuan an man rup tawh mai. Chu mai a ni na. Bible in tluksanna lo tlen hmasak zet a, dan bo chi pa boral fapa lo lan lo chuan a tih pawh hi Sap ramah ngei khuan Lalpan tunah hian a thlen tir ta mek a. Chumi tluksan in tel khawm vawiin hian nih mek avangin internet an en thin ang, youtube lamah in en thin in ka ring. Pope zin kawng ngei pawh kei pawn ka en thin. A zin kawngah tu tu nge back up, he lama Mosolman puithiam, he lama Buddhist puithiam, he lama Protestant puithiam, he lama Juda puithiam ten an back up a. Vawinia hian an hmalakna ber chu WRC ni thin kha RC ni tawh lovin tunah chuan khawvela sakhaw thar World United Religious Council Chutah chuan Pope chu lu ber niin a zinna kawng apiangah ringlotu puithiamten an bek up a. Chu mai ni lovin heng zawnga zawnga thil thui taka inrawlh chu thalai tin inhria ang. Illuminati ka ti an sawi thin, 13 bloodline kan tih thin kha inhria ang. Khami chhungkaw thla kal zelah khawvelah hian Isu lianpui an nei a, government Isu a awm a, religious Isu a awm a, economics Isu a awm a. Chung Isu lianpui chuan vawinia hian khawvel hi a tham a. Hmania UNO peng pakhat thurel ngat phei kha chu inhre ve tawhin ka ring kan thalai ten. Nuclear avangin khawvel hi a muang ta lo em mai. Khawvel hi ralmuang taka awm theihna tur chuan khawvel hi heti tuna kan awm anga kan awm hi a hun tawh lo. Rorelna pakhata Global Village hi a tak taka hlawhtlin a ngai ta. Chutianga min hruaikhawm tur chuan mihring pawh ni rawh se, vantirhko a nia maw, ramhuai a nia maw, mihring a nia maw, khawvel hi dictator-a Ken kua awp theitu tur mihring mi powerful kan mamawh an ti a nih kha. Chu chu engvang nge ka sawi duah duh ka tih chuan an ṭam a ral mek avangin tunah hian tlawksanna an intel khawm a. Vawinia hian BYD kan tiang chi te phei chuan nia chuan an neihna a rei tawh. Chu mai ni lovin an banking system a khawvel kalpui an tum dan chu inhre vek ang. A sawi thui chu ka chak khawp mai mahse hun min daih bik si lova. Tunai thil awmzia a ni. Le chung zawng zawng ka sawi duh chu an ṭam a ral ta vawiinah hian. Chanchin ṭha an bul a mut tawh, a zung a mut tawh, chuvangin ran chhuah thei tawh lo va, tunah pawh hian an mamawh em em chu Mizo mi piangthar pastor tur an mamawh a. Chutiang khawp chuan chanchin ṭha ah hring lettu tur hi sap hian an mamawh tawh. Engvang nge heng zawng zawng hi unau duh tak Mizo te kan ṭam khawvel a inher chhuak ve tawh dawn ka ti la ni. Chanchin ṭha vangin he hnam te hi Lalpan a chawimawi ve tawh dawn a ni. Hallelujah! Hei a thleng ngei ngei dawn, thlasik anga khel lovin a thleng dawn. Huai tak in hei ka puang duh. Israel ni nan a ni ngawt lo, Mizo ni nangin pawn a ni ngawt lo, Isua Krista hming avangin a taksa kohhran nihna Lalpa mite Kalvari thutlungah min hrin tak avangin chu roluana chuan Lalpa min hlangkai ta a ni. Pathian fak in awm rawh se. Hnunglam kha Amen a va zawi e ka tia. Amen te tu ta nge aw ka tia. Khawbung khua upa hi kan tluk lo em. Khawbung khua kan upa chu ramhnuaia kal thing lukham tur a rawn pu te an chawl tur an keuh thla te hi Hallelujah. In a thleng an nu in thingpui sen sa tawk a lo chhawp a an hawp hraih mai a Hallelujah. Hallelujah reng mai a. An kawmthlang a thingfang hma awmah pakhat te rah a, ban pha mang loin a ban a, a tliah hlau bawk si nen a ke rah a pelh a, tukkhum nghawr dawt khawpin leiah a tla thla a, a rawn tho chhuak a, Hallelujah! A fapa ngaihdan a ni ta lova, ka pa em em che chuan khatiang te Hallelujah pekna chi a mi ni ngai a ni dang duh hek lo. I hre lo a nih chu, Pathian in lei hi lo siam lo se khutah kan tlang daih dawn a sin. A la ti tho. Hallelujah hi tawp thei lo reng rami a lawm tak tak chuan maw. Chuvangin chu rah chhuah tu hnam Lalpan hun nununga chanchin tha a hrin tur khawvel vei chhuaka khawvela Isua chanchin hril tura a hnam thlan kan nih avangin Keini Lalpan min thlan dan chu hmuh theih lamah lang lamah ni lovin chhungril lamah za min kham sak a, Thlarauin min hriat tir a, Thlarauin kan chhungril a ser min tan sak a ni. Pathian chu kan awm rawh se. Kan rama khua veng tam tak te pawh en rawh u. Juda rama Bethany a awm a, Chhinga veng Bethany a awm a. Bethlehem an nei, Bethlehem kan nei a, Kanaan an nei, Kanaan kan nei a, Salem an nei, Salem kan nei vek a, an nei ang ang hi kan nei kim parh. Mak deuh mai kan nia. Tirhkoh Paul an a ti a, chanchin a hril tur Lalpan ko nah khan ring lo mite zingah ring lo angin, ei lo mite hnenah ei lo angin, dan nei mite hnenah dan nei mi angin a tih kha. Paula hian chanchin a hril tura koh te chanvo a sawi a ni. Tian ka zuk teng a sap ho hi chuan hei an tlin miah lo. Vawiin nia hnam dang ten sap sakhua min tihsak na hi thil dang a ni lo. An ni chuan chanchin tha an hmin apiang hnenah an tih dan an ban tir an mahni tih dan an phun zel a. Mahse keini chu kan ni ve lo. Kan ramah heng nan Mizo kan tih te thleng pawh hian Vai Kristian a kan siam zawng zawng pawh hi kan tih dan a tih tir ve hi kan tum miah lo. Dan nei lo mite hnenah chuan dan nei lo mi angin kan in adjust thiam a. Kan kawm a zir zel hian kan nih phung kan thlak thiam a ni. Vai ramah zuk kal ula Hindi thiam ang tawkin vai ho zuk be teh u, an ni chuan pai miah lo nan biang che u. Keini chu kan ni miah lo. Vai lo kal a vai Mizo tawng inti thiam in min rawn biak chuan an aiin kan pai zawk. Naute kan han bia an aiin kan tawng a fiah lo leh zual a. Anmahni zemil zel a in za thiam hnam hi chhungril lama Lalpan a lo ser hran hnam kan nih vang a ni. Chu mai ni la hi nem Lalpan min lo ser hran dan leh min lo ruat dan hi ril deuh asin. Tawitein kan thawnthu lamah kir lawk ang aw. Juda thawnthuah chuan Adama chu Eden huan a nupui nen a dah a, rul a lo kal a, rulin a ti der a, tichuan mihring zawng zawng rul thla kan ni tih Juda thawnthuah a awm a, kan Bible-ah. Mizo thawnthu en ve ang aw. Chawngchili chuan a pa huan a veng a, huan a venna rulpui a lo kal a, rulpui a ngaizawng a rul fa pai a kan lo nei ve thlap. Abrahama chuan a nupui Sari chu min an chhuhsak palh ang tih hlauhin ka farnu a ti a, Farawn a chhuh saw nih kha. Mizo a kan nei ve em? Nei ve e. Zawlpala chuan a nupui Tualvungi chu ka farnu a ti a, phun chian a nei sak. A va han mak e kan thawnthu te hi. Tui leh thu an nei maw? Keini pawn kan nei asin. Vantirhkoh an nei maw? Keini pawn sichang nei te kan nei asin. Messia an nei a, a lo kal a, Lal puan sin loin tlawmna puan a rawn sin a. Kan nei ve an nei ve e, Lal lersia kan nei a, ropuina puan sin duh lovin kang thain a invaw vual a, an hai a nih kha. Zawlneite hnena pek chu sawm pek duh siin Lal ber an hai ang khan a khawnbawl an thleng sup sup a, Lal ber a chuang a nih kha. An thawnthaw ten zamin khamsak vek asin. Chu mai ni lo, Lal Isua Krista'n kheng bet ah thi a tho leh a, a thlan an va kal a ruak a, keini pawh an thlan rawk pa khuang chawi kan lo nei reng mai a. Hei mi pakhatin min hrilh dan a dik nge dik lo ka hre lo a, thlan ruak pa tih tur a nia tia a phuah bel nge bel lo chu ka hre lo. Pentecost hi a lo thleng a, hnam hrang hrang te Lalpan anmahni zia pek ang theuhin Lalpa an fak tih kan chhiar a. Chutianga chiah chuan thlan rawk pa chuan khuang an chawi tak tak mai chu aw! Sakhi leh saku te kha an lam dun thein ngei takin khi ku, khi ku an ti a ni kha. A va han nuam e aw! Chutianga hnama serhlan leh ruah hnam te chu kan nih tlat avangin kan thinlunga, kan hnama, kan nihna ril takin hawnna nunga rah chhuahtu tur kan nihna hi Lalpan a lo phum ru a. Kan thil phal dan a lai hian an ngaihtuah teh u. Mizo hmarcha zinga thak ber tereuh te te. Mizo hmarcha ni ngei pawh hnam dang hi kan han hnawn lui tlat a vai hmarcha te. Hmarcha pui thla chu vai hmarcha chan reng reng hi kan lo nei lo. Vawk tui ber tereuh te sahmui em em lah chu Mizo pa vul dik tak a tui kuk vawk kan han pe leh ngat a nia. Tlem a lian deuh lah chu vai vawk. A laklawh ho lah Burma vawk chan reng reng nei lova vawinia hian midang tan a sem thin hnam hi kan ni tlat a ni. Chu chu rah chhuah tur kan nihna hna a ni tlat mai ni. Tukin zingah pawh magazine ka thlen inah ka thlenna nuin alu a rawt a, rawtuai nen rawt sur sur a, a karah thil dang a telh a. Vaipa lo kal mang si lo khan a tawp a vaipa den a chhuak ve. Pipari den dik tak a ni. Mahse vaipa den a ni tlat. Chutiang kawma hnam thil phal midang tan in pe zo thin hnam hi Mizo te bai khawvelah hian zuk awm tlat lova. Chu chu rah chhuahtu hnam kan nihna a ni tlat. Chuvangin hnam na mai kan ni lo, Lalpa hian min serhran dan hi a danglam tlat. Vaipa den kan ei alawm tukin a. A vaipa kan zawng thin a ka hmu miah lo. Nupa ri kha lo ni lekin. Le chutiang a hun nunung a, Lalpan rah chhuah tur atan a ruan hnam kan nih avangin rah kan chhuah theih nan tuna kan awm dan lah chu kan inthlah dah phian bawk si a. Kan nih dan khawsak dan le ni phunga a thil ti thei thei lalna rama a do thiam thiam thuneihna rama kan ram hi a ding ro bawk si a. Min vuak thluk vek a dawn lain a thlan kan ni lawi si a. A nia anga anga ram min luh tir dawn lain heti hi kan ni bawk si a. Chuvangin ni si ni si kan nia ti ngaihna kan awm lo a ni. Chuvang chuan kan ram hi Lalpan Jordan a thlen ti dawn a, kan ram hian chutiang Lalpa min ko nanga ra kan chhuah theihna turin sitep khat rabi thar a dai dawn a. Chuan rabi thar tur chu nge ni kan tih chuan hei hi a ni. Sawi tlang rawk ang kan ram hian harsat a tawk dawn. Chu chu kan ram zawl nei zawng zawng thusawi tawh khawm na a ni. Pu Chhawn in larna chuan thim thuah hnih ṭek ni leh ṭek kham phei tiin a sawi a. Pu Saikhum in larna chuan khawchhak aṭangin hnam kawlh sen sakhaw nei lo ho a ti a. Pu Chawngkhupa chuan khawchhak lam aṭangin zawng hmai sen ho a ti a. Chung ho chuan lo kal a, in ram an vir em em a, in hmeichhia te an zuah lo va, an sawi sa a, mahse hlau saw, Lalpa mite chu in pawhin khawih lo vang, in ram thian fai tura ka mi ruat te an ni a ti tlat a ni. Chutiang harsatna kal tlang lo chuan e, harh mai mai chi kan ni lo. Tuna i ni nang hi chuan e ram thar pawih a au chhuak mah la, a fim hmasai lal ngoin a thal zo zel dawn i chang dawn lo hrim hrim. An hlauhawm kha a fim hmasa lal ngoin a thal zo zel a kan tih kha. Chuvang chuan kan ram i min khawih lo chuan, Lalpa kut a thlen lo chuan, Lalpana a en mai mai thei tawh lo, rah chhuah turin min duh tak avangin. avangin, Aw Israel, ka mite, ka hmanrua ka rawn tir in eng amah ngai si lo va, keimah nge ka lo kal dawn tia sawi pawh hi kan ram chang ni tih ka sawi duh a ni. Kan ramah hian Lalpan speaker thlak tawh dawn, hmanrua thlak tawh dawn, enge a hman tawh dawn hmanrua tana i chhungkua speaker chu cancer te ni tawh dawn. I chhungkua speaker chu a lam i hawi ngei ngei theihna tur atana Lalpa tirh natna te ni tawh ang. Chutih hunah chuan Lalpa lam hawi lo thei lo ni awm tawh ang. Lalpa chauh i mamawh a ni, i dam chhan a ni tih hriatfiah hunah Rorelna Pathian chhungte tan a hun tawh tih hi i nunah thleng dik tawh dawn. Chumi tana chuan kan hnam hian vawiin nia a chunga thil thleng tur laka him theihna tur atan mawhphurhna a nei. Chu chu kan hnam a nihna anga rah kan chhuah theihna tura Lalpan chutianga min khalhna chhan chu Pu Saikhum inlarna chuan Meichher te reuh te te an la khawm a, meichher pakhat an fawk khawm a lianpuiin a lo al chhuak a khawvel a lo er a ti tlat a ni. Kan ramah hian meichher a va tam em tiraw u? Eng meichher ber hi nge dik? A var meichher nge, kua thum meichher nge, keini meichher nge, press meichher nge a tam lutuk. Vawiin kan ngaihthlak ang khan Krista taksa chu pakhat Adama tui takin a muthilh tir a, a nak atangin hmeichhe pathum a siam chhuak alawm le chu ti ila a ni lo in ti sup sup ang a ni miah lo. Pakhat te chi a siam chhuak ang khan vawiin nia Lal Isua politics khawvela mi sawn ropui ber chu chanchin tha hrilh a ni ngawt lo, chanchin tha hrilh a a ring apiang amah in fawk khawm in ni zawk a ni. Rian fakin awm rawh se. Chumi tana chuan kan ram meichher hi meichher pakhata Lalpan a siam dawn khawvel kan en theihna turin Juda rama maicham pakhat chiah awm ang hian kan ramah hian Lalpan maicham pakhat chiah a awm tir dawn. Chu chu khawvel kan en theihna tur ni tawh ang. Chuti hunah chuan tuikuk kan zuk nawr ten Second hand in sem loh chuan salvation a luh san ang an ti tawh lo vang. Tih tauhna tur a nei tawh lo vang. Maicham pakhat kan ramah din tawh dawn avangin a hmuh apiangin hei hi Krista taksa tiin Lalpa'n chawimawi tawh dawn a ni. Hallelujah! Chumi tana chuan he nami Lalpa'n din chhuah a duh a. Ama chanchin hil tur atana rah chhuah tur atana Lalpa'n min duh avangin i rah chhuahna tur ber erawh chu Lal Isua Krista chanchin tha a ni. Chu Lal Isua Krista chanchin tha chu Kohhran lo ten kan hrilh ang kan puang ang. Chu chu kan mawina tur leh kan thuam, kan ropuina tur atan Lalpan min pek a ni. A hma kan ding theuh ang ropuina hmu turin vawinia kan ropuina la lang rih lo mahse amah lan hun apianga ropui a lang tur atan Lalpan Juda te chanvo zawng zawng, an mawhphurhna zawng zawng kan ram chunga Lalpan a nghat ta a nih chu. Hallelujah! Chuvangin hnam ropui te u, harh rawh u, harh rawh u. Chuvang chuan Lalpan a kohna che ko ni nangin hmang mai rawh. Pathian ropuina tur atan in buatsaih rawh. Hun a hmawr tawh, ball pawh duh mah le ball tamna hun i ngah tawh lo ve. Chuvangin ei chhunah khan am takin Lalpa tana pen chhuak rawh. Lalpa chanchin tha hril rawh. Chu chu chhungkua ropuina tur, Kohhran ropuina tur a ni. Ram leh hnam din chhuan a bulpui ber chu Krista chanchin tha hril a ni. Kohhran ber din chhuan a pawh Krista chanchin tha hril hi ni. Chu chu ngai nep lova rah chhuah tira khawvel hnenah sem tur atana hnam ropui atana thlan te kan ni. Lalpana thu kan za tan Thlarau in mal min sawm chak rawh se. Amen. Le kan hun te chairman kut awm leh rawh se. Tawngtaina pawh ka hmang tawh lo mai ang.